video injan na chuan shinigami te chen na khovel alo langa shinigami hi Japanese chonga thina pathian suina ani shinigami pahnih te chu ru ro mangin an game an lo khel meka pakhat jok chuan ka chakle ta ilana tu tuklawang chu mo alo thi a an pia dewa shinigami pakhat lo chhun hena chuan hei riuk lo tel ve ro ti in an va awa riuk tia an va kau chuan love ka kalbo don ani ti in alo changa school pakhata hian zirlai tlangwal mel thatak mai hi alo langa he tlangwal hi ahming chu light yagami ani hi lekha thiam theile thuak thachung chuang tlangwal bright tak kan ti ang chi kha ani ni kha chu classroom tukver achanga ahoi chuak chuan wana changa Lehkhabu dum lo tla hi awa mu a an class ban ve Lehkhabu mu tlakna chuan avakala Lehkhabu chu achar ta a akoma chuan det note ti hi alo inziaka akom chu light chuan a han keva ama sabera chuan a man dan pakhat na ti alo inziaka makti si oi vak lo chung chuan a han chiar chhun jom li a mishing tu po he Lehkhabuwa an hmingziak apiang chu an thiang ti ziak a chiar fu a awa athlake ti nuanwa pa chuan leya chuan a da let le zeta makti na riaw nei awangin a chhar le a hon le ta zoka laita chuan in thlen ve le a Lehkhabu chhar chu a keva a chiar zom le ta a Lehkhabu hmang tu chuan mi hming a zia don reng rengin a mi zia tur mel chu shat nge nge anga ya ti chuan a hming an pui midang tu ma an thi ve lawang thi tura du hming Lehkhabuwa zia achanga chiara sikhen somli ralma a thi dan tur zia zo man ani chuan a zia dan ang chia chuan an thi bokang thi tura hmingziak chu a thi dan tur engma zia ani lo chuan lungphu cholin an thi thongang tin an thi dan tur zia ani achanga minute dukle sikhen somli ralma in an thi ma che a anom dan tur zia del ani po in chutiang chia chuan a thleng bokang ngai to azui neu pa a mut wangwang lai chuan TV breaking news a amania biparuk thatu kuta utahara ti hmingpu chuan tuna daycare center a no pangle zirti tu te a shen be mek thu an ron puanga lai da chuan kuta utaharu ti azak ta a TV ena anga avengveng lai chuan miswal chu in chunga a thi thut thu an ron puang ta lai chuan makati a thil thleng pal ani theim ti tenan ngei to le ri thina ring deuh si ringam che si lo chuan voi khat chu adik ngei lo ka fia le don ni ti in thu lukna asiam ta a la diogami chuan zana grocery store a kalna chuan Lehkhabu thil ti theina chu atak nge ni le ni lo fia na hun rem changa mule ta dorkota nula pakhat lo om chu bikers wal khathian len puya somin adwalo chungan ran pot luya chung tangwar wa jinga an ho tu pa ber swal mel zet chuan inti thai mel zeta atar mit lak thak pa chuan hei mel chanu kaming chu taka shibu na rut ani a ti in la chu ring de hian an han kau lung lunga chutia aming a soi kher chu a thi pha don ta chu miswal chian te chuan nula chu an man beta a thom hnu chu phelsak an tum tamaya nula chu thei to pa lo in vengin min chan pui ru ti in a awak waka light chuan dor chunga changa lo en rem pa chuan anot buwa chuan toko shibu maru ti le chupa thi dan tu chu azyak ta a azyak zo fel or tia chuan bon lama nula kha alo ta chuak thein khung pui sir le lama chuan lawa che chu chungin atlan se phaya miswal pa in bai ka chak zeta ba om lai takin chak lu tuka chak ron tlan phei mek chuan nalu thukin na bike chop chuan a ron suleng talop mai la jaga mi chuan mengphok le makti em hian alo en ringa aril ru chuan adik